chhia an tia, chu chu ri hre hre tha thei lo a, zainah chuan hre a hre tha thei vek tawh a ni. A bengdar ding lampang a chhia tia ri hriat a harsat a, chu chu a hre fiah tawh. Ding lampang maw? A vei lampang khan hupsak. Ka pi ka thu i hria em? Ka hria e. I hre fiah vek thei. Amen. A va lawm awm e. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau Thiangin nang in khawih la. Accident na vangin a khel helai bawr vel hi na thin a, chung na zawng zawng chu a tam vek tawh a ni. Accident avang a khel na chu dam ta vek a. Aw ka bula mi kan thianpa hi a awmah hianin thla hnih bawr vel a ni tia bawk a awm a. Chu chu pakhat mah awm tawh lo a ni, kan lo in check vek a ni. A awmah khan bawk thli vel a awm tawh a, chu bawk chu awm tawh miah lo va, i lo dapui ngei a. Check vek e. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kum hmasa vel atang a nghawngah bawk a awm a, bawk chu reh ta vek a, a van ropui em, thlarau thil in khawih hre se. Tlang pawh sawn thei nu chu ni taksa bawk chu sawn bo thei a ni. Rinna chuan tih theih lo a nei lo a ni. Chuai ropui zawk chu Lalpa hmuh tir zel che rawh se. Kal ka sawm che Isua hmingin. Pu hi a hnute bawr velah hian a bawk a awm a, a bawk chu la bo chiah lo a mahse na zawng zawng kha a awm tawh lo. Thlarau thian khawih la, bawk chu lo ran vek rawh se. Natna thu nei chu lo tawp famkim rawh se.